Atopa chuan chalthuama nule pa chuan palai turin denga pa chu antir ta nge a denga pa chuan Tlanthangi te in avathlen chuan indula hi khoya nge omle ati a anni chuan a ute khuwa a azina a lo la holo lo leng thu ro khai enge idu tak an lo ti a denga pa chuan a engdang du lo ve chalthuama tan tlani hi kan ron be sei deuh ani hi a han ti chuan an pa chuan rem lo thu a om don em ni ti pa chuan an nu lam chu a han hoya enge ingai ve dan a han ti a ani chuan enga po chu ni se han biak turin ama om bok si lova a han ti dewa an pa chuan rem ti le ti lo thu a te chuan ani om kher angai hleinem pa berin kan ti chuan a remani maya lawm chalthua ma te anga minei nung hi kan hmule ngu tange mo chu a han ti chuan pa thu nge chu a chak ta zoka in nei ni tur te lamin an ruam hana ko ran hne na le khatar turin an hriat tir boka ti chuan Tlanthangi ko na tur le kha chu an mak pa dola mingin an ziaka an thon ta nga la reilo te nu a dola chuan le kha chu alo mu a Tlanthangi chuan nuna alo chutri ti te atel be sein ka u chiar thuai te alo ti chen to a an han chiar nak chuan mak pa dola in dam tlang em ke ni chu kan dam tlange Tlanthangi kha lo ho to sela rin lo takin a phu lo pui chalthuaman aron bia a lawm om kan ti khop mai nang ni po in min lawm pui ve nge kan ringa lekha po kan tar diam to e dam takin ipu theih alo ni reng maya chu vele Tlanthangi thin phu chu a in thum ron ta tlut maya poi tilutuk tholop lop chungin a u te lam chu a hoya ka u ka pa le kha chu engtin nge in chan don keizong mangai hnuna chanchin a chi a tha hriat ma lo chu khodang ka hoi thei don si lova o karil ru awan na te lul em ati a in ni ta lop maya a u dola te nu pa chuan enga nge chuti taka ilung ngai du ni chalthua mate chu an hausa si a duat don te lul chenen lalnu iniringot mai don asin ti in an han nema Tlanthangi chuan ka u te u chalthua maneya lalnu ni ai chuan mangai hnu na ne na in neya ei chop zonga bashakhur lai po ka thlang jok hausak na le nom na ringot zong ni ila kapa kut katuar tak zong te kha katuar du don em ni kapum pel dai to don asin ati a u do la chuan ti tak mewa a han thlem nu po Tlanthangi ril ru adang lam thei tak lo zia le alo nge zia a han hriat chuan a khongai ta em tlani lungai reng su keima kawazin photange ati akalta Tlanthangi nu le pa ne na chuan in le khatar hi pot thale wat ro hetiang thil te chu anei tu tur ber rem ti na tel lo chuan ti chi ani hleinem a reng thu in fanu hi ran pui shala aman petam thei apiang hne na hral in tumem ni sum le pai in limna athu pui jok in le kha kan lo mu atang khan tani mel lim mu tu reng a om to lo in thu wak thak dan hi adik hlel dewani ang ho u avain isut le vek te ang u atita zek maya an mak pa athu chu nial na le pai thak na reng an hrelowa Tlanthangi pa chuan aril ru in Lianhnuna ala be sei ani ti a hrerenga Lianhnuna hi a chanchin hriat na reng a om to si lova a thi le adam po tu nge hria chanchin mu mal om to hleilo nga ka in leng mi thapui pui lo nar fo mai chu thil ti oma ka ngai theilo ani a han ti le po in an mak pa dola chuan eng po ni se thi thom po ala om lova ama in anga pe chung chu lo nga kang miang a beidon huna chuan lungoi takin tu te hne na po kan la kaltir thei jok don alom ti ema chuan nula upala ala ni lova tong thu chelova omlain beng lo chungong sela awang lai ni te chu ala in tran don chau jok alom pasal te zong alungai thak lo mai ati khau mai si atopa chuan an mak pathu chu an zom ta nge
ti chuan in neina le khatar te pawh chu an pot thla le a engkim an soi fel diam nu chuan dola chu a hota a hong tur chu chal thuama chuan Tlanthangi le kha tur a ken tira a thlen ve le Tlanthangi chu a pe a ani chuan nuna le kha emo ti in lawm takin adonga a han chiar chuan chal thuaman an in nei thul ani thu le khatar an po thlak chungchang a hril na le kha alo ni renga chiar po a chiar chuak pe talowa ni khat chu naupang pakhat hian Tlanthangi le kha tur hi aron kenga pek tumin Tlanthangi te in lam chu apan puya ma se kong laka chal thuaman alo lak saka alet vut vuta ama la azin bo da ya keiman kalokol sakange ti a alak chu mi komkar chepa lupuin avahonga Lianhnuna thalak nal tak mai chu a mu ma sabera lekha chu a han chiara mangai ber ti min lo ngai da mangche tulna awangin chanchin la kan in hre thei heklo kathil lo thon che kha i lo mu photanga itan hak ngampo a harviu mai thaya ma se keima lam atangin tul kative tlat chi a tuarna te alo om ani po in kamingin i lo tuar ram anga keipo reilo te nu a kalo chuak ve mai done chuti huna chuan i mangai na le ka mangai na che chu ti puitlinin a om to anga zan chu a thon ani to top lawang ti hi alo chuanga le kha le thalak chu a hum pol nok noka chil a chaka anoi hlom le top topa leikhwar la ya chuan arap phum ta mia maya chumi nu reivak lawa chuan Tlanthangi zin po chu alo honga alo ho nu loka te chuan avazin na khotlangwa le tual chung tlangwal ke kani inti te chuan Tlanthangi nu le pa te chu an lo betha in an chunga that an chu hle loma palai mel po an mu cham chi mai Tlanthangi pa chuan afanu chu nangte lul hian mi heti zozai hi in leng ineita a mi thapui pui phu po kan phu zo lo te an ni si a keini akarina lo nar fo hi thil a thlak chu awani te lul em ati deuh fo maya Tlanthangi chuan kapa lo nei mi te chuan bu hi kan du bera atharma lo chu adip tu thlai dang thapui pui te po kan pai kiang thina lawm chutiangin keipo nunatan ra sing tlak lova misiam tu tur waldang te chu voi ni voi thum lo nar po hi katan za thak atling phave lo amai ro chu he khovel pia lama audin zo rual lova kan om huna chuan engpo alani ang chu ma se tuna ri zong atim maya atum ru zia le arin om zia chu apa chuan mak ati hle a ni khat chu Tlanthangi chuan Lianhnuna thon ve atan ti in ipte chei chu ata a nakina chuan kholaya khuri khur hi a han ria a karlova chalthua chu alo lut nga la tlani ipte chei ta chu avamoi vele then khat te chuan kan akphave om si lova a han ti a Tlanthangi chuan e uthuam a phak lo tur a om don em ni keini ang ta ma in a du chuan ka ui ozong hleinem kata zo vele i akdon nia ti pa chuan thut pha chu a han pe a chalthua ma chuan tlani mana palai kan non tir khan i chung te chuan rem an ti si a engti ziange tun thlenga kan le in nei lo na chan hi le inulat tir atang to a mangai tu che kani a i mel that na te hi ke chuan kanep theilo ani a han ti chuan Tlanthangi chuan uthuam kanulat par moi na mai hi mangai ini chuan khovela pangpar moi tak tak te hi mangai zok ta che chuai thin ma se kum tin angai te in an lo par vul le thina sin ke ero chu voi khat bak hi ka vul don lova ka chuayanga ka chuai hlen mai don ani a han ti ve a chalthua ma chan ngai na hrelo chu a in ngai tu avung vunga nakina chuan khoinge tuma an om si lova ka va honganga zu tlem ka va in te ang ti in a chuak thura mei thai zu zuar in lam chu apan talua lu amaya zu chu rok bok kal rul khop hian avakhiat ta a atum ai ma in alo lem nem aniang chu pai chu chung chuan
Tlanthangi ama chawa om chu avapan le a Tlanthangi chuan pindana lamoi alo tleya kong hongri a han hriat chuan tudang an nilo ti hria in uthuam kapuan bu te kha iron palange irui le nga le moni alo ti a chalthuama chuan pindan puan zar chu a han keu du ka eng khosoi set lo chuan a hnunglam atangin a oma chuan avapom ta thut maya Tlanthangi chu atala akut te chu apai thak saka uthuam enga tinge heti taka mi za lo mai le thinrim mel de uhian a han ti a chalthuama chuan hek chuang leilo thila iwan ui kom hlir ve a han ti chuan Tlanthangi chuan hek zong a hek lul lo mai hei aya thuk zok po hi pe che ila a hek chuang lawang ilaka hian lok na ropui tak po mudonila bultan na hetiang hi ani don ani chuan keizong enga ma ka ngai love chutiang lok na chu nom hne a lek ania ka ngai ni tun tuma chuan ka ngai damang chenga tun nuwa ero chuan phim khur to ang che ati tanek maya chalthuama zaklutuk chu ama ain a ruizual sawa chuat laya chuan aluak koi ta nuai maya Tlanthangi chuan aluak te chu a then fai saka alu te chu tuya ti huin a mai te a phi saka alo har nu chuan por chep chup hian a hong ta truanga ti chuan hun te chu alo in her zela Christmas po alo nai le ta hle mai Lianhnuna nu chu a fapa chanchin a hriat ngai lo awangin amang ang hle mai a hriat theihna tur berla chu nuai hlawma chilchaka khwar khuruma ra phum ani to boxi ama ang boka Lianhnuna chanchin rechak ngoi Tlanthangi po chuan lekha a hmu ngai lo thu a indo laite ani boxi nen mel makuta aboralta ani te a ring rum thina Christmas lo thleng te po chu rilrukim lo le khohar takin a hmanga azan ni na phei chuan zai khom chu nuam bok ma se thiante ho ma in a honga kholai awa chua chuan thla chu alo eng kher maya ina po lut mai talo chuan an kot ko mana Lianhnuna ne na an inkom na hmuna khan ading tarenga aril ru in heng hun lo la om turte reng hian ani mo mana khan war takin I mangang o alo ti ni o tuna te hian khoya tak mangve ang mo damin nge a omanga mithi khwa a ti te chu angai to vonga chutia khohar taka a hoi lai chuan a hnung lama faifukri hi a han ria a han le hoinak chuan chalthuama chu alo niranga rangmang khengin in chunga azuan lu sana khuma chuan ngoi rengin avamuta mi amaya amumanga chuan van lai zol chhum khi alo let but maya chumi kara chuan khochak lam thlo na le khothlang lam thlo na chu an lo in be chiam maya an in kap al puata chutia makti taka athli reng lai chuan a phuzoka alo har chuan amumang alo nireng maya mumang mai ma ni se angai a tha thei ta hau lo maya nuna hi aboral ta ani nge yang dam takin o kan ti dun lai te kha afahan ngai om ta em atiril runeu newa azing tho ngai thalo lutuk chuan Lianhnuna te ria in nu hne na chuan avasoya ani chuan athu phungin an in riak te hne na chuan Tlanthangi mumang le angai that thei lo dan te chu asoi bora athu soi den chen chuan chalthuama chuan remchang chu in tun lai hi dot oi om tak soi hun ani don hi alo tirawa chumi nu loka chuan tu soi le khoya tanga lo ir chuak nge ti po hriat lo hian Lianhnuna chu indo na a thi ti thu chu alo thangta a kar lova chu thu chu a khok kha in a khat ta nga la anu le anaw lal thuami chu lungain an trap zoi maya Tlanthangi thingphur ho po chuan Lianhnuna thi thu chu kholai dunga ron hria in oi kanu ka hlau thon ang nge in ani mo ke hi engtin nge ka om ta kang ti in trap chungin a em a khai lu ta in chunga anu le pa po chu za zo lo chuan a trap zoi maya anu chuan tlante enga tinge chuti taka I tra le lenglai ini hi mol pho a hlau om mai in sum ram ro khai a lo ti a
apa la chuan Tlanthang engwang mo I tra chu alo ti boka ani chuan lau deuh chung hian kapa engdang wangma ani love ka mangai ber Lianhnuna indona athi ati a kalung a che ema ka trapani ti in huaisen tak hian a changa apa chuan thiam in ti tak hian ka thu I oi du thin lova chanchin hriat to leilo beiseina lian tak ila nei fo mai hi simro ka ti fo che a tuna zong pa te thu nge nge adik ti I hreto ang chu in leng tu po nei ila kan hnar to ngai lovang ti pa chuan a vai bel chu apak tal tala apa hauna te chu Tlanthangi chuan ngai thak hre om ati kher mai a beiseina zong zong te chu beidon na chum hian aron chim mup mupa ma se a he a pet fan thin chuti nak alai chuan chalthua mate thian za ho chuan zan tin mai hian an ron rim tlut renga a in leng in ti fing pui te chuan lungai na men lo tuar tu Tlanthangi chu nidang aya akom nom lo na an the chuang lo an thian za hova an om lain zan khat chu chalthua ma chuan khohar in atangin ka chuak te ang a vot thin e mai tom tin renga ka tom po in eng ual ani thei chuang lova chemchen leka ka tom po in zinga ka sil thum chang mai ani a han ti vele an thian pa denga chuan chuti taka vot iti chuan an in la a hlalova puan pui hnuaya zuin tuam mum pul thin la ani maya lawm ti in a fanei na bia kungi chu a han dem pa le rama an nuidar dara an mutan to ti in zan khat po chalthua ma bok chuan nulan hute engzat nge ka de to ti mai in puan thua hnuaya muzang thal meu hian akut zung tang akai kak thu maya akut zung tang mai po ni lovin ake zung tang te nen lam chuan alo koi kak thu maya achuti lai chuan denga le than moyan an va muthut maya than moya chuan thuama enge mo I hisap kut le ke nen lama ilo phar thu mai le ikut ke in adai lo chuan lungai du reng su ka kut le ka ke po ala ome ati a chalthua ma chu anui huka a engdang ni love kanau pan laya ka sabo o zat ka chiarania alo ti a than moya chuan iwa o klem om ve kani khat o zat po ani lo chu a han ti chuan an nui dara chung lai chuan len nalama Lianhnuna thi thu an soi to chuan chalthua ma chu le lam hoi hian anui khivur vur thina chuta chin reilo te nuwa chuan chalthua ma chuan Tlanthangi nu le pa chu ti lawm tumin a le na piang hian ati ti pui hau thina chutia anu le pa te ti lawm thiam le a in hriat nu chuan Tlanthangi bele turin palai tir zai a rel le ta a khokhat mi hausa le nei nung chung an ni awangin man le mual thu a po chin lem nei lovin an phut ang pe mai turin denga pa bok chu palaya an tir le ta a chutia denga pa vakal le ta chu Tlanthangi pa chuan alo mu ve le lo leng ro denga pa enge idu le alo ti thuaya denga pa chuan ele angai bok mo le tun tum phei chu aman le mual za tur po ronsin ka nei ran lo in ngen zat ani ber mai ome a han ti chuan Tlanthangi pa chu alom khopa palai pa chu rem ti na nen lom takin a trin ta a Tlanthangi chuan palai pa le apa in biak dan zong chu khuma tangin alo hrevek mai si a an soi rual chuan alungai na te chu alo thua ni thua thum ta nga la tun ma a alo tran chan ber Lianhnuna la chu han tong chan hlei thei ani to si lova aril ru in apa nial na tur chu adap kol ruaya zan khat chu an cho ei lain apa ne na chuan kapa chalthua mane na kan in nei hi rem ka ti thei ngang lo ama hi a han ti man chawa apa chuan enge isoi a hun thleng lek to a rem lo ka chuti lo ka khati lo te ilo ti fo chu ni tuna du love eng ma soi thei ani to lo eng po ni se ikal tho ti in mai sen treu chung chuan a han trima apa thin rim mel a han mu chuan Tlanthangi chu a khur loka
ma se a soi tumber ala soi lo awangin lau chung chuan eng po ni se kapa ko ran dan thiang hlim chuan kan in kut sui thei lawang uthua ma chu nula awanga ko ran dan po na om ani to a ke chu ka in hriat thei tir ata ko ran dana in nei thei lo turin mei chiat mi pat na thila ka om ngai lova kan in nei ta ani po in ko ran dan thiang hlim chu kan tlin don lo ani chu kapa moi nai do zoka thil ti hi awa tha em a han ti trok troka apa thin rim chuan thing fak chu in enge mo a ko mo bol zong ring wata i kho sak cheu chu ni mi wa han ti buai zo zai em ati a cho e lai chu a vole ta zot zot maya Tlanthangi thlaphang lu tuk chu kanu mi chan ro ka du to lo kapa ana e mai ti in a au chu la anu chuan enga nge mo vuak ringota ro i rel mai chu o ka nei lowang ati hleinem ko ran dan ani thei lo thu a soi mai alom amol pho thak thin e mai a lo ti ve a apa chuan a hozel to mai si a nang po hi mi lo than pui tak a ruanga a zo zong lira enga nge i lo tong pui ati a annu sama chuan a thama a thing nok noka chutia an ri chel chul tamai chu denga pa chuan alo hriat vele avatlan lut thuaya Tlanthangi pa kianga chuan tun tum chu palain kalokal lova thuphung ka han soite ang chal thua ma hi ko ran dan po na om ani a Tlanthangi ero hi chu kan nula fel ko ran po in kan man lai ani dan lo anga pasal han nei tir chu alai nat om deuh lo mo thanipa a han ti a ani chuan ani le denga pa dan in ti chu biak ina in sui kher hi em ni chu chu atul na enge om aneya anin nei to pot chuan kut chau po in sui lovin an taksa ngei po an la in pom vet don alom du le thlama po an la in suyanga biak in kher kher angai hleinem atitun tun maya denga pa chu anui deuh haka atopa chuan dan lo anga in nei chu an ti tu tange nge a ti chuan Tlanthangi te in nei ni tur chu alo nai ta hle a alung ngai na po chu azual tel tela a u te nu pa chuan Tlanthangi ril ru hre om na le lung ngai na chu an hria thiam pui em ema ma se engtia han ti thei ani to boxi lo Tlanthangi hre om ti lutuk chu an kom char kong kabula a thu a u pasal nei ni a Lianhnuna thing pui sem vel te kha amit tha in a murenga o kavahan du lo te lul em kapar moi na zong zong te chu alo chul don ta nuna khan ria sela na avanti don em tuna te hian hringlang tlang atang tal chuan miron thlir ve om si a engtin tak nga yang mo ti te chu angai tu avong vonga chal thuama ngak lel to lutuk la chu avirvel sek to mai si a pumpel thei ni hek lo le in nei ni te chu alo thlenga Tlanthangi tan chuan hre om thei top ani akal na tur lam chu a han thlir thina atan pen hi asak tlat thian a hria a tlai alo ni a zanri ei kham vele chuan mangai Lianhnuna tan a hun nung ber mang turin daya akal ta a bak khohar lo thlok luap luap le ral khata ran nung ram chia chia te chuan a khohar ati zuala o nuna voina tang hian kapar moina itan chau kalau ti thin chu chal thuaman a thliak chul don ta ani hi khoi mun atang po a miron mu ani chuan mingai da mang che o imi hriat thiam pui na chau lo chu ilaka chanvo ka nei ta lo ani hi ati a trap zoi zoya chutia ama chawa khohar taka a om lai chuan amalam kar kong khoi molai atang chuan kuk rai rai hi a han hria a aril ru chuan mihring kukri avan ang em ma se tun ang zan khothim nuaya tuma an ni om si lova upa in lasi aw an ti hi aning nge yang ti te ngai to chungin a hong ve ta a kholai a han thlen chuan Lianhnuna te in lama trap thom le idam thrin mo ti a phuloi loi hi a han hria a in chung avalu chuan mo hruai tura local khom te po Lianhnuna te in lama an local fai vekto alo ni a kanu engtizia nge ti a han zo chuan anu chuan
tun maya khan Lianhnuna chuti in alo honga I thian te ho po an kalta ani kha alo ti a ti chuan Tlanthangi po chu soi hlei thei lo ril ru zau thau eng emotak nei chung chuan atlan ve ta hlok hloka Lianhnuna te in awa thlen chuan mi an lo tam to hle a an kara in zep du lovin pon leika thil puma chuan a thutari zoka nakina chuan kauthon upa pakhat hi alo dinga lawm thu te soin Lianhnuna hi abova kan mule ta athi a alo nung le ta ani hi chu wangin kan vain kan lawm ani ti entir nan kut ilo beng thewang u a han ti a kut chu an beng dur tura pona loading rengi po chuan ringlo te in alo beng ve a chuti lai chuan chal thuama zaklutuk chu alo bing chu chuk thunga reilo te nu a Tlanthangi chu an in lama a hole a khuma chuan avabok thlor maya aril ru a chuan chakjok ni in chu in lawmna le lungai na a in suala athin lung chu in dona in a khat tamup mup maya chu a taksa in a zolo awangin nat nana satak nei ang mai hian alo oma a chaw ta hle maya angai tu na te alo buaya mumal reng anei thei talova nakina chuan mo hroi tu turte an lo kala a thian te chuan loi turin an han soma thian te u mikian san ri te u zan in hian loi thei tur ko omri love ti bak chu a u te nu pa le anu le pa te po in an betrong zo talova chal thua mate in lama mo lom tur kal khom te chuan mo lo thlen hlan ngak lelin ring an lo fan to a chumilai tak chuan denga le than moya te chu mo lom puya an som Lianhnuna nen chal thua mate in lama chuan an vakal ve a chal thua manu le pa chuan Lianhnuna chu chi bai te an lo boka chal thua ma ero chuan limhmel puwak lo hian alo buk ve a than moya te thian za ho chuan engti ziange tun thlenga mo hruai an lo la thlen lo ti te u loi chala watangila iwa kai phar dor te ang u an ti a an chuak ta nga la meiche in lam an va thlen nak chuan an lo thungoi reng maya nula then khat te le a u te chuan Tlanthangi chu an kil bial lai mai hi alo ni a chuti lai chuan an sir pathlang lam tlang ban vuanin Lianhnuna chu khumpar khum hian alo ding lei he boka Tlanthangi na tuar tal vel chuan a han mu a u hne na chuan ka u tlang ban vuana ding lei he khu tunge ni a han ti a u chuan nuna ani khu ni chin lok khan alo thlenga a han ti vele Tlanthangi chuan han ko te u ka lo chi bai ve ange ati an han ko chuan Lianhnuna chuan a chal a han dek masabera alo lum le maya ani chuan Lianhnuna kut chu alo la fata a chi baya a oma chuan a pom veng maya Lianhnuna chuan tlani mi hria em a han ti chuan ani chuan hria e ti chawin alo changa chuti taka a that lo awang chuan Tlanthangi chu chal thua mate ina chuan a loi thei talova chal thua ma chuan Tlanthangi omdan mak tak mai chu a han hriat chuan Lianhnuna lo howang ani ti a hrethiam ngal veka dot oi om lo tak soya vantlang alo bum to dan te angai tu chuakin a thil ti alo tluang ta lo bok nen za na hlirin a khat ve ta thunga Tlanthangi la in that lam pan bik heksu an mang ang em maya apa mang ang chuan doktor ko zai a rel ta a fanu hne na chuan thaphang du reng su doktor kan kowanga idam le thoi mayang a han ti ani chuan kapa boy du ma ta che kanun na hi lo topin khovel hi lo chua san po ni ila wana kapa nen niak thu munin kan leng to anga tuarna akhat khovel hi karon thlir kir zok to do na lawm o tham triak chung hian a han ti ma se apa chuan atong vai mai maya ngain doktor ko tur chuan akalta doktor alo then chuan ngun takin a han en vela Tlanthangi nat dan om chu fel tak hian a hrem maya apa hne na chuan kapu ifanu hi atak salama nat nakhir khan engma a om lova ama ero chu angai tuana ril ru chunga
ha na le boy na nasatak aneya chu chuan a ko chung atilumin a chuap te alo vung ta ani adam doi atan khovel dam doi han cho tur cheu ka hrelo ati a apa thaphang chuan ani le doctor sap adam doi tur a om miau si lo chuan kan fanu hi kan chan hial don emni ang a han ti a doctor chuan e kapu thaphang reng reng su adam doi atana tha chu ka hria alom sum sen po angai lawang chu chu hei hi ani aril rulom zong te amit tlaina te mangai na mel le o ka zai dam te amamo bera chung chu in ti sak thei phot chuan in fanu hi in chan top lawang a tha chho le thoi mayang a han ti chuan a ma a tong vai ni a hriat kha tani enga nge mikal san te lulang enga nge ilung ngai ril rulom takin omro engkim hi I thu thu ni to ro se ti in a han chang le nu no a